Good morning. Tawng upa kan zirlai-28 vaina kan zawang somruk pakhat atanga somsari somruk theng kan zir tawh a somruk pakhat na uichal chu ei dawna serh le sang engmah ngai sak lova bar ngal chawt saina uichal uin thianga uichal chu uichal ui upa deuh tawh kha mihring chu chaw kan ei dawn ten kan han tawng trai a pathian hnenah kan tawng trai a kan ei chauh thina uiero chu han chhawp khan a rawn kal nalnala an ei nghal pop mai an ei nghal hloi mai a na hap bor mai ni chaw ei dawna serh le sang engmah ngai sak lova bar ngal chawt kha uichal chaw ei ang chu ni ta ni uichal chaw ei nanglai hi uichal chaw ei a i bar ngal top zel mai somruk panina uin ama luak a ei du to lo hnu du le pai hnu la le soina kha tunlai ui te chu an du tui em to a mihring ei phak lo ten eya heng tawng upa lo chuah lai vela ui kha a han pa taka en kol pawh an ni lova ti tiang mihringina an ei ningmawi te kha chaw an pe a chuan puar khawp kha ina an hmu lova chu wang chuan ram hnuai ten kala an ei tu te kha an seh thin ani kha wang khanin an ril tram tawng khawng chuan an luak hnu te pawh an ei mai ta ni ui kha chuan maw an a zawng chuan ei bik chuang lova an ril tram top khawk a chuan an luak hnu pawh an ei duh mai a du to lo hnu du le pai hnu la le soina khan an hmang ta ni hengena uina ma luak a ei ti kha ka motor hal ta kha uina ma luak a ei ti angin ka leile tamai tini kha dot le a van kai chaw van kai lovin van kai ngo van kai chaw dam lo na tak chaw po ei that thei to vak lovin an thi don hnaya chaw an ei tui le dewa hi ani ta ni van kai chaw kha an thi ma a chaw ei nun ber hrim chu van kai chaw an ti kher lo a ma aya a ei tui deuh emo a ei tam deuh emo a hnu loka an thi zui mai in van kai chaw an ti thin a vai khan bai hat vekula chu dam lo ei tui na zong kha van kai chaw ni lova an dam lo to an dam lova chaw pon ei tha pe to lova an taksa po chak to lova ni mak deuh mai in chuan thil engemaw an ron ei tui le ta thut mai ni a hnu loka an thi le mai si khan a van kai chaw ni kha an ti thin ta ni ngo ka tiang thi to na chuan ei tui that le kha van kai chaw ni chaw ei tui na zong ani lo in dam lawa in chaw ei tui khan lo lau thawng nge chaw ei tui na zong khan ni lova ei po ei tha thei to lovin an ei tui le khan a thi lo phejun van kai chaw ni chuang lo an thi vek chuang lo vonin ei tui le khan tui taka an han eya an thi le si khan a van kai chaw an ti thin ani kan dam lo chuan chaw ei ve treuh mai a van kai chaw ani ang ti te po a hlo om hial mai ta ni kha chuan ruklina van lai atla ang chung khat laina hnai nei lo a minga tang khan a chiang mai a hei van chu han en chho la van ani mai a a zau zia kha soi fiat thiam pon lo zau tak ani ringot mai ni ta chuan a laia khanin tla thanal nal turin ni mo mani chaw ni mo om turang khan hanin ngai tu taula in mal tur zia khamo chung khat laina hnai nei lo mal ngoi ti na ni chu kan khuwa hian van lai atla ang mai kan ni leina hnai tu ma kan nei lo ti khalo ni ta a ruk nga na van ni chal chian chamin kati ani lo kati ani chuan ni in mitlak pui ro se an ti thina chu van ni chala che cham chu ni ta ni che cham na ni a kati ani lo kati ani chuan ni in mitlak pui ro se ti in chian chama kha van ni sal chu ni ta ni mitlak pui ro se in thin urni in tlak pui su se ti bible kan muwa thu finga ni hal boka ni in tlak pui su se in thin ur kha hriat reng lo tu ni tlak hula thei hil tur tina nia heta hian ka ti ani chuan ni in mitlak pui ro se ti ani ve thung ta ni mo
ni in mi tlak pui ro se chung om je chu ka ti an ni mi alowa ka ti ni chuan ni tlak rolin ka thi ve nga lang ni tlak rolin ka tla ve nga lang tina ni chu Mizo tong hi mak ang ring ania in thin ur ni in tlak pui su se ti khan ni in tlak pui ro se ti na ni om tak ania ni tlak rol khan tla ve ngal me ro se ti na ni om ti kha dik jok om tak ania ma se ni in tlak pui su se an ti ta chuan hetlai a hi chuan ka ti ani lo ka ti ani chuan ni in mi tlak pui ro se ti kha ni thung ta om zia chu kai ka ti ni reng lo ka ti ni chuan ni tlak rolin ka tla ve nga lang ka thi ve nga lang ti na ngani chu van ni chala che cham chu ni ta ni atiang kha Christian te chuan van ni chalin chia kan cham tur ni lo van ni chalin chia kan cham tur ni lo atiang tak khan chia kan cham tur ni lo malam bun kan hret lo wangin za cham lak nat lok na nei lova sar thi po ni si lova thi thut soina sar thi chu ai accident kan tiang chi hi ni ta accident mo chuan dam lo pa nga yan thi hi a khai khon na chu om lai ania om lai an ti thini mo nat na wanga thi chuan sar thi chu accident kan ti hi ni mai thinga an tla thaya tui an tla thaya motora tlan liam yan boral thaya chuan engemaw in ti palin an mani khan thi thei boka thi nge na tur chi khating accident kha om ta ni chu tiang po ni lem lo thi ve thut khan om ta hei lungphu chol kan ti te mo ka tiang chi kha ani du mela za chamla ka thi natlok na nei lova chu sar thi ni chuan accident ani lungphu chol to chu accident ani lova tun main tuna chuan investigation ten han tiang tin mon han cheka an thi chana khan thremaya tun mai kha tinga hriat thei lova accident po ni si lova natlok na po om si lova thi ka chuan lungphu chol kan tiang chi hini deuh beranga kha tiang kha akok in om za chamlak hian natlok na nei lo sar thi po ni si lova thi thut kha za chamlak chu ni ta ni kan tlangwal thi dan chu za chamlak ani bere an soidana chuan hei hi kan pi le pu te khanin an ngai dana ni tin hian mi za tal thitling tura an ngai ni an te ni mo engchin ngen huam chu ka helova khovel ngen yanga Mizo te zinga ngen ya ha chu ka tolova poni se mi za thitling tura an ngai ni an te ni ta chuan khaminia khan mi za an la thitling si lova chuan natlok na po om lo khating accident po ni si lo an thi thut khan za atlin nan pathian in la ni hi a thi tir ani hi an te za cham lak ti tong kam kha lo chhuak ani ti ta ni chu natlok na nei lo sar thi po ni lo ba thi thut soina an mang kan tlangwal thi dan chu za cham lak ani bere ruksarina zan khat mit chin thi ti na ni mai zan khat mit chin thi mit chin thi mit ching mo kan soizaw lok nga tun lai hianin tun lai pon tolo man dewa tang khan mi an thi hian mit thi ti double mo nilovin mi thi ti anga soi chi nganom thina ti tur hi lom ti tlak pol pon omani man lain mit mi an thi le thi lo en na chu an mit tania an maran mu tolo nu an thom tolo nu apo an mit zu khoi khan an la khap fu kon en la thi lo chuan mi an mit khoya an khap to lo chuan an thi ani chuwang chuan mi an thi hian ami hring thi khan lovin mit thi double t mo tiang chuan an soi thina chuwang chuan man lai tangin mit thi an dia tun thleng pon mit thi rani mi thi lovin ti kha an soi kai ni chu zan khat mit chin thi ti na zan khat mit chin po lo to kila pathian in om puyang che thlapang reng su somruk pariat na zong mang chiang buai nuai ri chel chul choina nia ni zan kan tlangwa chu roi zet mai na lo hoa kan chung kwa chu zong mang chiang mai kan ni mut na khuwa po akolove ta ni zong mang chiang zong ka chun zia in thria har thot midang kher vak lo an ei tur an du zong chuan mu phei chuan thinga an ban sup an rak nuai meya chuta amang chia le ngal phei ka chu a rap thak viau nga boi thak ngatang a buai nuai meyang an ri chel chul mai don ni chuwang chuan khatianga buai nuai ri chel chul kha zong mang chiang an ti ni chu zu cheru yang tibial bual a de bual atong rang mai zu an rui khan atong te chun tong du ngai maya man lain atiang tong kam lo chu la hian
mian rui vak du lova mo rui khopin an in du vak lova tar te chau kha rui turan ngai an in veka ma se an rui du lo ta ni chuan an lo rui pal khanin azua kha an mo pu lem lo thiam takin zu chia in pal ni e ten tiamo azua kha azu chia kha an mo pu zo ka ni zu pa ngai in a rui ang lavin azu in kha a thalawan yange a fu lawan yange an tia zu kha azu thalo angin an chan thin ani ami hringa thiam lo khan mo mani chu in chin to ka khalo wa roi thin lo ti lovin zu chia in palani nge an tia moi takin an thup moi thin ta ni chuan atianga ti deuh bial bual deuh bial bual atong reng mai anom khanin ami hringa khati lovin so azu ina kha fu lawan yange zu chia in palani yange zu chia roi ni nge an tia ni nang ni ho kha zu cheru yang mai in tong bual reng ni ngoi mai te u ta somsarina zun te nu siam ang nilovin zun te nu khan siam lova zun te nu khan siam zo kani zun te nu siam ang lom na om lo lungai na mai thil tha enge moti tiama ti sak om si lo soina khani ta ni politic khel po hi alala tan phak lo chuan zun te nu siam ang chau kan ni zel mai hlok na om lo ta ni chu tikhan kan zir zova somsari lai kan zira avain chu bai hat tur nei tlem som chau ti chuan ni thum ni li kan zira ni kata som ni zel ani li na som chau neu ani li na ti chuan kan zir zo ani tong upa kha atira ka soyang khanin tong upa hi chu kumdanga kan zir vak ngai lo kan explain vak ngai lo khuna chep thina wangin tuna hi chuan khor satle ma ti an huna thol letling ta zoka engpo ni se nangmani kuta in ngat tak meu ni tong upa hi chu exam na tan hi chuan za in nangma ni a in ngat a han pa zir vak lo pon zirti tu te puina tel lo pon in ti vek thei ta chuan a tong upa bai hat kha chu chiang sa ni bai hat vek tur mi then khat zirti tu then khat te pon a sentence bai hat te langai lo ve an ti thina a om ve tho mai ma se ke chuan bai hat nge tu ko ti ta ni a chan chu bai hat tur ti kher lo po hian a bai hat ngai lo on uat dik thei tur ho chuan bai hat tho mo sentence mania phu chop dik thei tur ho chuan bai hat tho mania phu chop dik thei lo tur ho bok khanin bai hat pe lo ta voi thak to thena ni chu wang chuan a khai wal dang khan in wa in a sentence nan khan bai hat vek mai ula a fu mai exam na chan voi khat che nei do na in ti dik lo chuan a poi zo vek do ni second chan som do no chu wang in bai hat mai kha a tha in bai hat vek nga ma gru ko pu thina he tong upa hian kan je rau hian han ngai to ula a chan sa tha em ani ma gru mu na kha phek li chung vela tongin ma gru ko om ta pros rapid reader te jok teng rapid reader kha ngai to ula abu cha je kha kata tang khan mark som bor vela ron kalta chu kata tanga mark som mu chawin mu thei lai khan tong upa chuan zim te tlem te tang khan mark ruk in mu dona chu wangin tong upa tang hen mark loss lo sim tur mark om thei ang zong ka mu vek tur chumi tur chuan uluk takain bai hat vek ngaya in lo bai hat vek nga nakina rem chang ma sapera in chung te karon request anga in chung te khan an zo tang chewanga chuan in thiam lo kha anon report don ani tiang deuh chuan kalkan tumanga tikhan kan du tok nga nak tu ka tang chuan chapter thara kan kai anga zia tur te point nei thar le don ani tong upa bi ka kha chuan zia ngai lova khate in bai ha ta kha tok ro se tok photang o voin chu alak lo a tlem deuh rei lo deuh kan ti ne ro se